Fangning chu beidong du mai lawin lingrui rilru ne dan tur ngai to in le khabu chi sang sang chiar kwalin atum chu ti hlotlin ngei chu atum ru hle a atu ka lingrui te thona dam do ina chuan vakalin ma se atum angin thil chu akal le thei talaw lingrui adam lo en kol pakhat boralin lingrui chu azai tu doctor ani wangin achung te chuan an lo mo chiat meka chutia athiam lo le lingru yan dik lo na po anei lo chunga an hauli an khum vak vak chu ngai thei loin valu ve a athlawang wa ho mai chu atuma pengbo chuan lo dang vatin tunari chuan midang inro na chi ani lo thu chu alo shila fangning chuan chutianga apasal chongkam moi lo tak tak an man khum la ya a thopui ten an lo thlir mai mai alom lo thu chu soin ani chuan a en liam thei lo thu chu asoya pengbo chuan awa inrol ani chuan lingrui tan po boina lian zok a thlen sak thei thu chu asoi le taka chuan lungoi lo takin akal san le ta zoka lingrui ama chawa a office a omnu chuan abula kalin len chwa puya chuan a soma lingrui chuan lo narin an ho tu tenan remti arin lo thu chu asoya fangningi ro chuan atur lui ve tlata lingrui chuan an pu te adil photur thu chu asoi ve le tangi nge fangningi na parka shwai chuan chutiang hmuna kalna hun anei lo thu le thil holam mai maya chol dilani lo thu chu soi ma se fangningi chuan apo lui tlat wangin azui ve le tangi nge Mary go round na chuan lai chuan an no pan lai te sha chuak ve in asir lama changa fangning in a lo thlir reng te chu a hlimpui ve ta viawa fangning po in lingrui chu mel tha ti in asir chang chuan a hlim lai mel mu chu nuam lo ti ve hle bok ale khabu chiarami ang chuan in lak zeitum hle in lingrui rilru chu ne ngei chu atuma lapo chini te chu lei sakin mi pa zok ang mai chuan a khosale peka lingrui ro in ami za ve reng ani ti sha in inga ma alo ngai saklem lawa anu chuan an pani chuan ti ti in fangning chuan chhun lama damdo in a thil thleng te awang chuan athiam ang tok chuan hnem ve mol molin athiam lo ani lo zia le a thei to pa chhuawanga dam lo chung te po ala kalom zok turan ni thu te chu a shil ve luama lingrui po chuan an na chu na za tak ni in sangviang ma se an kuta midang nun na hlutak a in ngata an thiam lo ni lo ma se khatiang bo rak ton chu sheomati sia te soin atur ve reng tur le nakin zela po la thleng le zel tur ni ma se a thlen piang in ngaya anei theilo thin zia te chu asoya a chwa puya aril ru ati thoven sakawang chuan lom thu soin hei po hi kalaka be sei inei wanga tiam ni ini ti in zota fangning chuan a soi omzia a sha lo thu in lo chang le ta soinon le tur chuan ati ngal zat lingrui chuan soinon du to lo ma se fangning chu lungoi lo le in he thil hi naute min siam pui tura ka be sei wang chau chi ati saka chemin nga yem ni ati le ta thlot lingrui po chuan alo nyal bik lo bok nen fangning chu alom lo zwal hle a ama ne na fanei chu adu nge ya ma se engtik lai po a chutia ngai twa chu ani bik lo thu soin aril rupik le shi omlu tuk ti za om saka du wang chawa an ho tu te bula po chol dil sakani thu te chu atum lo zet chuan asoi chuak zuya lingrui chuan chutia nga an pu te alo biak sak vek wanga chola dil po a lo phal sak nga lan ni ti a sha chuan fangningi laka chuan alom lo le chhong hle fangningi chuan a pasalani a hlim lo chuan sheomati ve thu chu asoya lingrui chuan a na chu khatiang tok reng thei ani a an pu te abyak boina a ho tham thu soin anin kar chu contract che ani wangin a thin lung tak taka angai twa po arin lo thu chu asoya fangningi chu alo lom lo lutuk contract ani emo ni lawemo no pa kan ni a in ngai sak to na kan duang in ti sak chu kan ti turani alo ti wang chuan lingrui chuan min manga yem ti in zo ta ringota fangningi chuan chan ngai na shelovin a manga yem a shat bik lo wang chuan manga ina chu anin kara chuan a poimo ber lo thu te chu asoya lingrui po chuan an pahni a naute nei chu a rem ti thu asoya fangningi chu alo chhong ve hle
tuna hian in ngai tua chiang ro nakina chuan itlan se theidon lawania ati le chuan fangningi chuan engthilama atlan chiat ngai lo thu soin alo kon fi le peklu tuk an pahnih chuan hotela kalin mase fangningi chuan in ngai zong po ni lo le anin kara in du na le mangai na taknyal po a om lo wang chuan ti theile ngang lowin atlan chwa san le taringota lingrui po chuan arin ang che a fangningin angam le tak tak lo wang chuan zui po chu atum bik lawa zanlama fangningin zanre ei puya somwangin anin mule a an company ta na mi poimo takani a an nu pa a asom thu soin ngai koi lo tur chuan a shil zui luama ama athil thenga wang khan an lai dun viau bok an mi mu chu miss kinyu jiang ni in Simon Bell nu hlui mai ba ka in nei hial tum to an ni a chan engi muwangin anin chen le thut ani ti song fangningi chuan a sheboka anin chen chan takero tu ma in an soi du lo wangin tu ma in an she chiang bik lo ani ome yu jiang chuan lo lom pa in a thla chu alak puya Simon chu thonin zan ina engkim a soi chwa don thu chu a shela Simon chuan engma ti lo tur chuan shilet ma se omzia omlawa zanji an kil don chuan Simon po alo thling ve hlola yu jiang chuan a som ve thu lo soi watin hun kal to a thil tam tak soi ho turan nei thote chu soin Simon ro in engma soi lo tur a du zia chu a mela chuan a lang chuak veka a hlau thong hle bok fangningi le lingrui te chu anin tundan le engeng emo zot kwalin lingrui yan fangning ei tur a pek te chuan Simon ang che in a du zong lo dang lam to zia chu soin thlai hring lam ingai na ngai si lawa ati a Simon nen kumni lai an lawin zui ve to wang le Simon an fangningi angai sak ema wangin an chan chin chu a she ve viau bok fangningi te poin an lo phamar le wata chutia omreng chu chati lawin Simon chuan yu jiang chu a kau sang tawat ithil ti hi du tok ro engmai siam che theidon chuang lawa Simon chuan ti ma se yu jiang chuan imi du tak chu inei theito don chuang lawa khati lai kha chuan be sei ile neya min chen po kha ka she thiam le tuk che ma se tuna chuan fangningi po pasala nei to a engtika ma ita ani theito don chuang lawa chu wang chuan kabula lo le le mai ro ati ve boka Simon ro in an pani chuan in kop tur chi an ni lo tho chu alo soi ve tlat tinge ilangai sakrenga ani in engma shelawa hlim taka midang apan san lai che in kein kalau twar bi ka nangle ke hi atwar tu kan nia sin hetiangai ti tlat chuan fangning hian anai du to mia lo na tur che in alaka iril ruput mang dik tak hi ka shil vek don ania ti a anin belai chu lingruya ba chum kal tur chuan lo she ve in fangningi lam chu apan le wata ma se engma soi ma in yu jiang le Simon te chu an lo le ta angoi le ta ringot yu jiang chong tur chu lo chong khal watin fangningi pumanom lo tho soin ho mai an tum to tho chu asoya fangningi po in she thiam lo viau ma se lingrui ti za adu lo wang chuan apum chu tina der le in engma dang soi man lo chuan an chuak ta wata kot thleng in thla in fangningi te kal sun nu chuan Simon chuan boina thlen zonga khosalo tur le atel lawa malam pan zok tur chuan acha non le a ma se yu jiang ero in anu na ti chat ve ve ka wangin chutiang ol sam taka aril ru so sun chu atum hmel law fangningi po in chutianga lingrui a che thu chan chu azota a chan don lai takin Simon ron langin a chatle chatlo zot pa a alua khoi sakatum chu lingrui chuan alo dang wata Simon po chuan shethiamin kalsan mai chu atuma fangningi chuan kauding le in lingrui anhalama annai don wangin arwala ho mai tur chuan a soma Simon po chuan alo rem ti ve mai bok ma se lingrui chuan an pahnia ho dun chu rem ti lovin thil shil tur ala nei thu soin fangningi chu a chel bet le tlata fangningi poin a omdan chu makati ta viau mai Simon poin ama a ho mai tur tho soin akal san ta ringot fangningi chuan engia soidu chu azole ta ka chuan soi mai tur chu a shelo hle a chuti lai chuan a phone ron ri in
alak chuan a classmate hlui te lo ni in kartop weekend a an class reunion nei an lo ro thi alo ni a lingrui po chuan a man chuan a kalve tur tho chu a soya a da le wat fangningi po chuan a soi tur chu alo ngai chang ve rana lingrui chuan soi mai tur shelo chuan vo ina a thom no in bel chu a in me ati tho chu a soi ta ringota fangningin makti zeta chu zong chumo ati po chuan ani thu soin film khur taka in khal ho tura cha in akal san tawat fangningi po in tuna taka chutianga soi chu hrethiam lo hle ma se lingrui chuan angai ven chana nga in a hlim ve hle ringot fangningi chu office a omin a secretary chuan kartop chol ania na tho tura tam lo wangin engtin nge chula mandon an zo chuan fangningi chuan lingru ya phone belai khangai to chhuakin class reunion an neina chuan meichia an omangem ti tengai to in lingrui chu an lo zar boin an lo thlemangem ti te chu angai to chhuaka a rilru chu anwam le thei talawa lingrui le pengbo chu class reunion nei na tur lampan chuan an kala an vathlen chuan lingrui chu a hma ne na lo dang lam to em wang le na thatak chela mi pachelo takalo ni to wang chuan meiche ho chuan an lo borin an lo nai ngal taw tawa an class teacher hlui alo thlena wang chuan pengbo chuan lingrui chu shwaipui tur chuan akai chuak ta wata fangningi po chu an room pia chia chuan lo om ve in lingrui te kal nu a an class hawina lingrui an soi zoi dan le meiche hawin a mel tha a achha lo to zia an soi te chu alo she ve veka lingrui le pengbo le an class teacher te an le le nu chuan midang ho chuan lingrui chanchin chu lo la soi sap sapin an open light chuan an re thei thin sia te chu lo soin an classmate si hawin a chia lo zia le mel tha zia an soya wang chuan mi pa ho chuan lo thikin chu chia chu anei chuna ni thu soin man po a man changkai thu te chu an soya lingrui chu nupui nei to ani a mel thatna mangin meiche ho satak chai tlu in nupuya anei thu te le anupui wanga nun nuam taka man thei thu te chu an lo soina sa hle a lingrui po chuan lo she ve vekin a thin chu arim ve hle bok mase anom na room le lam che achang chuan kongkarun in hongin fangningi chu confuse chuan aron chhuaka lingrui po chuan a muthut chu a chhong ve hle midang ho bula chuan an mani rilru ang chu a pasalina a put ve lo thu soin anei zong chu a pasal ta fek ani chung po a asum man sakatum ngai lo ba ka anin ton ma po a lingrui chu ama ading theimi pa ani sa reng thu te chu a soi khuma a chang let ve mak maka ani thin rimin fangni khoyan tum chu lingrui chuan lo dangin fangningi thlawang chu alo hau saka fangningi po in chutiang taka lingrui thin rim chu ala mu ngai lo wang chuan alo chhong ve hle a fangningi bula chuan ama musitu te bula oma a chulna a sha lo thu soin a kai chuak ta maka an teacher te zon an thlen chuan an kyanga hun man ve thei lo wanga thu pha choin an ni po chuan a thin rim mel em wangin an nupui laka chuan zangai sham turin an lo aw ve lom bok an teacher chuan fangningi le lingrui an chuan nu chuan an no panghlui te chu azil tangal boka pon an chuan nu chuan lingrui chuan engwanga thin rim ve ngot nge ani chu azota fangningi chuan khatianga thamlo mel taka a chanchin an soile dota an pu kha alom lo tho chu lo soin lingrui chuan alo nui ringota anui chan zot le in lingrui yan a chan mai lo wang chuan aril ru chu anaviawa a thin rim viawan yang ti in aril ru lak pe nan ki satum chu lingrui chuan lo kwa bet makin inga ma angai lo thu a soi chuan fangningi chuan oi vak lowin ani si chuan tingi khatya iron che ta in swal puitum angmaya iron ti le ta ti ina zota lingrui chuan an thu soi kha adik ve thu soin ano pan lai chuan an re thei em wanga thian po anei ve ngai lo thu chu a soya kha wanga thin rim ni lowin a chungchang chu engtin pon lo soi se fangningi ero engtin ma anti ve a phal lo thu chu a lo soya chu baka alama changa athawanga hausak wangin lom thu chu a shil tel bok fangningi chuan
khat yanga I thin rim kha kala mungai me alo cheya ati chuan aril ru in ama wanga avoi khatomna ani thu chu soise ati ru hle a lingrui po chuan ama khoi antum wanga ni thu soinon le in avoi khatna ani thu chu asoya fangningi po chu alo hlim ve hle chuta an thu soimil lo dewin fangningi chuan engi molei sakturin angen ta thuta lingrui po chu alo chhong ve hle sheru takin mola chuan akala pets lei chu she hle ma se fangningin atir miau wangin leingei chu angai bok si abul me chelo om ve te chuan lo en shek shekin lingrui po chuan tim deuh tak chuan an lavata midang sha lo tur ber chuan akal son le tawata ba chum lama fangningi chu awa pele vat bok fangningi aron chwa nu chuan a that le that lo chu alo zot vata fangningi chuan ataya nom lo thu chu asoya lingrui chuan shwai ho mai chu atuma ma se fangningi chuan an inani lawa a apartment lama shwai ho tur zo ka ati tlat wangin adam lo na amang changkai thiam le bok nen a thu chu azom sakle tange nge apartment an lu chuan ama ang bok khan alo nok le hle a fangningi chu in soifia zungzungin na anga chin lutuka ati fai man lo thu soin lingrui chu ataina chuan lamin tuilum siam sak tur chuan atir son vata lingru ya omlo vele a in nok zwal pui chu ti fai zungzungin lingru yan che chopati chu a hlau ve hle a lingru yan ataina ada tur tuilum ipomna zo chuan chutianga kol lo thu soin a room lama in thla ka ha dam chuan lamin alu san ta da ya ma se atira atider mai kha arun na tak viawa wang chuan do soya angai lawa nga in a in chiru le hle to lingrui po chuan tuilum ipanei lo boka wang chuan plastic bottle chu mangin tuilum chu asiam sak thawa a thleng sil tur lo la om noi te chu sil sak zungzungin a in tur siam sak nen chuan room lama chuan a phei ve tawat fangningi po chuan lingru yan angai sakti sheru rengin ataina chuan lam chuan atir kwalin abulamu veri tur te chuan a soma lingru yan a nar deule anna azwal thu chu asoi zel boxi a lingrui po chu amu vele tangi nge fangningi po chuan adam so thu soin tifu inti zet chuan akhi ver vera lingrui poin ana chu na thoma se a warma ma ti chu sha thiam ma se a soisel sakdu bik talem law